clear tu chỉ phải phải cô lẽ tu lại hiện keyboard chạy mỗi đàn kan en lệ thôi nè kan en hậu tur chú E G C E G C C E G tani C root kha chuan a second chu E G C chuan tha chu G C E G C E kan en mix vel mai mit tani chu chuan he F root ania chuan F A C A C F poi F thau tani chuan C F A F thau ai mi a that a hi leng khoma chuanin hi A minor A C E chuan C E A minor ni chuanin tuna kan ti tura hian a second inversion theu kan mang don ni C kia ding lam kha kan sai to a hemi hi C second inversion chu E G C hemi mo ikan ending sim nan po hian amoi ve khop mai mo inge kan mandon kan ti chuan C kia chuan C second inversion kan mangang hemi bulchia hian ki khat ai kar kan au tir wala chumi tang chuan chuan a hiama G pos second inversion thau kan ma B D G ha first inversion chu B D G ni F apa kita tahu mah tahian kan kananga chuan F kan me ang thau F inversion kha ma hai chuan A minor A C E A chu ngange kan manang kan ti chuan mo sikia dikharan dal em ni asang aniam C a minor sang niam
บถนน